Tun tumah chuan Pu Ramliana Aizawl Ngaizel venga mi ka kawmna kan ngaithlang a, ani hi a dam sam vak lo deuh hlek a, chuvang chuan a aw lo zawih deuh chang a awm anih pawhin min lo hrethiam ang a. Chhuahkhatnaah hian a ramvah chungchang te kan ngaithlang a, Chhuahhnihnaah pawh ramvah chungchang tho a ni nain Lasi a tira hmelchhe tak, hmeltha tak lo ni ta a tawn chungchang ngaihnawm tak mai kan ngaithla chhunzawm bawk ang. Tunah kan inkawmna chhuahkhatna i lo ngaithla ang u. Aw, hello. Aw, e ha. Rawn ti rang mah mai ti em? A pawi hlei nem. Aw, tih dawn lo ro kha chuan a hma lam an a kan ti chawm lo chuan kan in i i khai lak ziah a. Nia, a ni khawp mai a. Um. Engpawh ni sela han inkawm chho dawn tan ila. Nia. A hmasain i pian leh murna te hi han sawi tel te pawh i duh ve tho in ka ring a. Aw. Hring chu kan pian leh murna han sawi te A nuam bakah kan khaw tan te pawh inkawmna ngaihthlak leh hian a lo nuam ve duh khawp mai a maw? Teh reng mai. Te hi chung te avang chuan awm i tih chin kha i pian leh murna leh thil thleng i tawn tirh lampang kha min hrilh hmasak thei chuan awm dawn ve. Ni e, a keimah hi i ruk sangkhat zuka sawmruk pahnih apiang kha ka nia. Chuan deng sur khua ka awm a, ka nu hi lung eh ka pa hi lung hnem a nia. Ka nu hi chal lian chhing i nia. Chuan ah ruk riat ruk riat kum khan hruai khawm a nih kha. Hruai khawm kha dar lungah min hruai khawm a. Kan re thei khawp mai a. Ka pa kha an man tawh si avang khan. Ka nu hovin kan awm a, ka nu unau te hian min chawm hi ni mai a. Ka nu unau te kha chu awm lo se, tun te pawi kan i thleng zo ang em tih pawi ngaihtuah tham tak a ni. Hruaikhawm lai chu retheihna hlir a nih kha. Hrehawm tak a nih kha. Nang pawn i chhut thiam mai theih ka ring a. Chuan hruaikhawm kha kan kir leh ta deng surah ka nu ho bawk chuan kan awm a. Kum 12 ka nih hian lo vat hian ka riak ve tawh a. I ka bei ve hle tawh mai a. Maw kha tih lai khan i pa kha VC A PM ka hre lo a, VCP nim ka hre lo. VC member chu ning ka hre deuh a, a dik em? Aw, dik e. VC member a nia. Aw. VCP chu ni lo a maw? Aw. Tezipur zelah huan an man avang khan a tang ta. A thi a lo haw leh ta lo kha nia. Aw, a van pawi em. Tih kha avang khan rethei, kan rethei tawp hi keini ai rethei hi Mihring chhungkua hian an awm leh pawh hi ka ring chuang lo hial a ni. Chuti khawp chu a ni. Aw. Chuan. A nih chu a. Umm. I. Rualawh kha lai in retheih dan tak te kha nakina hun thlir let nan Thangthar te hian eng ang takin nge khalai na nghawng kha an la thui duh dawn a, ti leh in chungchangah te in in leh lo ah te khan ni dawn a, sawi nuam lo i tih lem loh chuan kan ti kher ang a, a nuam lo ve thei vang khan ka phut lui dawn hauh lo che a khalai kha. A, kan retheih dan kha chu chu darlungah huan min hruai khawm a, ka nu nen hian kawl Bahra ram ram Bahra hi Ka nu khan a lai thin a, ka zui ve thin a. I chaw, chaw hi buh hi kan ei hi ka hre vak lo a. A chang chuan mi vaimi min pek te, bal min pek te, chu ka nu unau ten an thawh chhuah ang chi te chu kan ei ber a ni mai a. I kan rethei han tih na mai hi ni lo, rethei tak hi kan ni. A sawi pawi ka sawi thiam lo zawk a, hreawm pawi hrehawm. Naupang hle ti lo khan ka tap pur fo mai. Keimah pawh hi. Nun ka chhuah lo mai pawh hlauhawm rum rum a nih chu a. Nia, e chu ka nu unau te kha awm lo se chu mihring hi kan Tin pawh ka ring lo tak tak. Kan awmna in tur thlengin min buaipui sak a ti khan An thawh chhuah sa kha kan han rinpui hi ni ber e. Chuan Darlung atang khan Dengsurah hruaikhawm kir an tih khan kan kir leh ta a. A ar kan re theih dan kha chu han sawi thiam vak ngaihna pawi ka hre lo. Chu Dengsura kan kir leh pawn i engmah kan mi chuang lo a. Mi thawh chhuah sa leh mi ina min tanpuina i lo te kan han nei ve a, i pachang pui pui Pu Ngaia te Pu Liana te ho te khan min khawngaih avangin min lawm a ti khan an thlazar hnuaiah lo te ka nei ve hram hram a ni. Kan nung chho ve naw naw nih ber chu. Kum 14 ka nih hian ramvah hi ka tan ve a. Kum 12 ka nih kha chuan lo vat leh hnathawk hian ka riak ve nasa khawp mai tawh a. Kum 14 ka nih hian ramvah hi ka tan ve a. Chumi kum chuan sakhi hi ka kap ve a. Va kap va nuam dawn ve kum sawm. Mahse ka man lo lawm. A lawi si e. Kan sawi anga maw? Ka kah dan hi. I thlipui lo haw tur lam hnaih vang lam tawh kha a ni si a. Thlipui a lo haw dawn si a, in a chhe si a, a tawn thatna leh a phua thatna vel ka zul a teh ang ka ti a. I hridai kawn ramah hian hei tairua kan ti a, thenkhat chuan tai an ti mai a. Hetiang hi la turin ka zu kal a, ti silai ban chen vel lek hi kan siam ve a, chu chu ka keng a. A zen te pawh tam tak thun ngam lo, a tlem te thun mai mai kha kan nia. An ka zu kal ve kha, khami ka hrui lakna tur thlen hma deuh hian min thing zai tur hian ti ta, a bul lam hi kang vu mai a, a hnuaiah khan a luh thei a. A hnuai kan lut ka va en kha sakhi kha lo bawk a lehlamah hian. A beng hi lo phut a, eng emaw ni hi lo thial mial mial bawk a. A beng kha phut vauh vauh reng mai a. Chuan kan en thin a sakhi chu ni siah mahse hi ka bul lawk a ni bawk si engtin mah awm bawk si lo a ka ti a. Mahse kan en chiang kha sakhi nih vang kha ka kap ve ta a. Ka kap ve kha ka awmna lam thing hnuai ka thlang deuhah hian a rawn tlan phei a. Ka awmna thlang deuhah hian a tlu a. Ka zu kal a, kan chul vel a ni. Ka nakah hian thisen hi rawn luang ve zai mai a. Ka thut chil a tikhan kal ri si lo kha ka va lawm em, Lalpa ka va lawm em ka ti keimah khan ka rilru khan maw. Aw, lawmthu sawi phawt a ni maw? Aw, lawmthu te ka sawi. Ka thut chil a ka zut a, a dul lam te kha var hai mai bawk hi a. Mahse kha khan a la thaw deuh dut dut a maw tho a ni. Mahse kha tia a thisen te luan ve zai takah chuan thi ni turah khan ka ngai ve mai a. A chhak deuhah hian thil te kan tih ang hrui hi a awm a. Thil te hrui hi ka la anga ka tawn anga kan hawn teh ang. Hrui dang chu ka la lo mai ang ka ti a. Thil te hrui chu ka la a, kan hlai mial mial lai khan a bul lawkah ka awm reng a nia. A tlan phet a thing hnuaiah chuan lut tlan lut phei leh ta a. A bawhna kha tlan pel phei a, ka hmu zo ta lo ringawt mai lo. A va hrehawm hrilh hai thlak dawn ve aw. Hrilhhai thlak tak a ni. I lawmna sang tak leh thal tak khawpin beidawnna hrilhhaina. Khatiang anga i lawmna kha ka neih pawh hi ka la hre ngai lo a. Aw. Ah, chu mi. Aw. I lawmna kha ka van lawm em. Ka ti mial mial kha nia. Ka va zawng leh thin ka hmu zo tawh si lo a. A hnu te kha kan en ve deuh thin a hnu dang te kha tam sia. Ka hria a ka nu chhui hian tih vel te kha ka thiam ve tawh bawk si lo a. Hreawm tak a ni. Hnenah mah ka sawi pawh ka sawi duh lo. Ni chu a chu i lo ka sawi ang khan i lawmna sang tak mai kha khum thei mai ang ai hrilh haina leh hreawm i tih tak. Nia. Ui awm dawn em mai. Umm hrehawm duh khawp mai. Umm. Chuan engtin nge leh chho zel e i chanchin kha? Keimah chanchin hi nia naupang harh ve tak i thiante zingah pawh harh ve tak chi hi ka nia keimah hi ve hrim hrimin i chu rambuai lai chho tho khal a nia. Tum khat hi vaiin min man ve a. Dar ngawna ena inkar kawng hlumpui ram kan tia chu chu kan nei a. Kan lo lu ah hian bil hi a awm a, min tuar mai a. Chu chu hau hu khian an tlan thin a ni. Duty silai khan ka han kap teng ka ti ka han veh a. A kawng hi tian phei nuam deuh hian a awm a, mual duang hi tian a bung thla vut a. Dar ngawn nen a inkal pawh na kawng hei thingtlang kawng tak tak kha a nia. Tah chuan ka awm a, hau huk kah tum khan ka tin a khan ka duh ang ka rem lo avang khan ka kap lo a ka la thla leh thin a chuan an lakinah chuan chumi kawng rawn chhuak thut ah khan sipai khan lo lang ta thut mai a, panga vel hian mi rawn tin a, min rawn hual nghal a. Ka hlau khawp mai a. Mahse, ka silai kha a kep bel a nih thin kha. Duty silai chu a kep kha ka kheuh thla daih a. Chuan min hual an panga khan min din hual tak a. An pu ber lo thlen khan a silai chu kap teh a tia kut zai zir hian an tawng kha engmah ka hre chuang lo maw? Kap te a tia a chen han a cheng han kau vel te kha chu thiam. Chuan kan che tir thin a, a puak ta lo chu kep ka khawk thlak daih avang khan. An engtin mah khan min ti lo a mahse min nam dawt dawt a. A chang leh a ka sir tawn tawn ah khan an kal a. Engtin mah chuan kut min thlak lo. Thlam kan thleng a, thlamah khan vai tawng thiam te khan lo awm a, kan vai tawng thiam te ho khan min chhan ngam bawk si lo a, kan min chhan hram teh u hei hruai lo mai ro tih te pawh min sawi sak ula ka tih khan min sawi sak ngam bawk si lo a. Min hruai alawm. Buarpui thlengin min hruai a. Aw. Mahse, Buarpuiah khan ni hnih emawni min awm tir a. Min haw tir ve leh mai. Chu engtin mah kut pawh min thlak lo a nih chu. Aw. Dam takin min hruai eh min haw tir leh ve mai. Aw. Chu chu a ni mai ram ram buai lai ka tawh buai deuh ber chu. Mahse ka hlau ve khawp mai a lian hlawm si. Lo awm ve dawn em asin. Umm mi khan sawi sa nasa thei sia. Aw a ni a nih leh chumi hnu lamah chuan ah sial suk a awm te kha i neiin ka hria kan ti leh daih ang a nge school mi hma chuan sawi tur te pala awm mai thei a kha tiang zawng khan engtin han sawi chho daih dan te kha ah awm tawh mai nge niang a inkar ah khan awm a la awm em? Ah ngaw rawh i. Deng sur kan zawng kah te kha rulpui kah te hi khan sawi leng e aw. E chung te chu aw a ngaihnawm dawn e. Hriat chak deuh hi kan neih khang lan vang nia. Nia, kan la sawi dawn chung chuan ka la si tih ve kha ka la hmu ngai lo a. Ka la hre ngai miah lo a maw? Chu 30 kan nei a. Lo kan hal kha silai hi kan keng a sakhi te saza te hi lo hal thawm an hriat khan an tlan chhe thin a. Kawr dung te hi zawh an zawh duh riau avang hian keimah pawh khan silai ka keng a. Chuan kan hal kha keini aia hla khan an awm teuh a mi pawh lo nei pawh keini chu hnai lam kan nia. Kawrah khan ka lo chang ve a, sakhi lian zelh zawlh tak mai hi lo tlan thla a, mahse Ka lo hmu hma lo khawp mai a, lo hal thawm vang kha ni berin ka hria. Ka hmuh meuh kha chuan ka zawn kha a rawn thleng thla a. Mahse kan kap zui a, ka kap thelh niin ka hria. Ka thlang deuh han a tlan thla ka zu hmuh zui khan eng emawni var lian deuh hian a lo vua niin ka hria. Mahse, kha sakhi kha kha thil var vawtu khan a vaw fuh lo tih ka hria sakhi kha tian kawr kamah a keng a kawi zuk a maw? Ka hmu pha vek tho a. Khan eng chu ni maw aw khatia thil thing tum em maw ni lo vawtu ringawt chu a sakhi a lah chu a kawi hman tho bawk sia ka tia. Ka chhuk thla kha kan en chiang a, saphai lo hal hlau. Khatiang khan saphai hian sakhi te khatiang te khan lo chang ve thin nia ngah te ka ti ta hial a. Lungsang deuh dung chen dawn hi a awm a, chumi ngek chuan a lo ding niin ka hria. Chuan a a var zuai kha ka hmu ka zu hmuh ka chuan chu mahse vawt hrel a nih chu. A vawt a vaw fuh hma khan sakhi kha vau kamah a per kai chho a. A sa a rulpuia chu ka zu en a lo lian khawp mai a. Tih ngaihna kha ka hre si lo rul that ngai lo rul hlau mi ka nia. Pangang erawh hi chu hlau miah lo engah mah ngai lo thung ka nia. Ka rul kha ka that ngai si lo mahse han thah lo a, haw ringawt kha ka duh si lo tui kha inah tuiah khan a awm khan tui liah khan amah pil chiah lo a, a zang hi chu lang phei rui rui a. Kan en hi in ri hlup hlup mai a. Aw. Ka kap tawp ang ka tia lian lai ber nia hian a zang ah hian chhuk kah ringawt mai hnai te tho chu nia. Aw. An engtin mah kha ka ti zui ngam lo a. Ka haw chho a kawng dungah lo hal lo haw ho kha ka sawm a. Kan zu kal leh ta. Kan a vau kamah khan a lo tleng chhuak a, mahse a lo tleng thui lo a, a lo thi tawh a. Feet 14 a nia sei zawng kha. A lian a thau a thau te kha kan la a, a thau pawh kan er a, a tam khawp mai ṭin khat zet a ni. Umm e e sawm fit 14 a len lam kha engzat nge tih kha engtiang nge A tih kha? len zawng tak kha kan lo teh lo a maw? Aw. Lo teh tur a ni lian deuh a ni. Aw. No thum chhumna cooker dawn tiat dawn lai ni ang a? Aw tiat vel ang. No thum chhumna te chu tiat ang. Aw. Lian deuh a ni. A thau ringawt ṭin khat ni thei chu. Aw, a sa kha tawng chen lek lek hian an tan a, then chuan in kang in kang a veng rep an tia an la hlawm a maw? Kei pawn a ei chu ka ei tho a ei ve thin hrim hrim ah ka tia. Aw. A sa te chuan thianghlim sen no chuk mai a, hnih tum deuh mai mawle. A nih chu. A tui pawh tui viau lo maw chutiang khawp a thau chu? Tui e, a tui lutuk a. A sairfu te pawn duh lutuk. Aw. A nih leh a thau chu eng atan nge an hman deuh ber thin? A hei kang tih velah te i thil khawro lutuk han chu englo ah te pawh hian an hmang thin. Mahse engtin mah a tih loh a dah reng chuan a rim a chhe ve duh lutuk. Keini pawh kan paih leh vek alawm. Hei a rim thang kan ti dawn nge rim a chhe luh lutuk. Aw. A nih leh a siak chungchang hi le. E, a siak kha ka la a. Aw. Mahse rei pawh ka kawl pawh ka hre lo. Umm. Engtin nge ka tih tak pawh ka hre lo, ka ram vahna ka mui pah khan ka dah ve a. Umm. Khat atang khan engtin nge ka tih bo pawh ka hre lo, min min ruk sak nge nia. Umm. I eng emaw chen kha chu hriat zui kha ka nei lo a, ka ngaihtuah zui vak loh bawk a maw? Aw. Engtin nge ka tih bo pawh ka hre lo, ka nei rei vakin ka hre lo. Umm. A nih chu. A thenkhat chuan an han dah dun a, a sarangah ten pek nan thlap a, uluk taka thingrem chhung an dah pawh hi a lo bo tho tho ang hian sawi a pakhat zawk a mup tal pawh maw? Aw a, a te tham ve bawk a mah hi maw? Aw. I chu kei keimah tak kha chuan chutiang a uluk tak emaw a i duat taka han enkawl teh vak kha ka nei lo a. Aw. Ka mui pah kha ka dah ve ringawt mai kha nia. Umm. Engtin nge bo tak pawh ka hre lo. Umm. A nih che. Eh, a ngaihnawm. A nih leh a dang te pawh le, a la awm zel ang a. Nia, i zawng kah hi i sawi ang aw. Umm. Zawng hi engti kum vel tak nge ka hre lo a, sawmriat leh panga kum vel kha ni maiin ka ring a. Pu Hminga nen, Pu Lianmawia nen, Pu Zama nen zawng i kap ang u kan tia. Mi kan ram vah ngai lohna khawhmun hlui kan thia kel lamah. Kan kal a, kan pali chuan Pu Hminga hian ui a vul a, a hruai a, ui pahnih chuan kan kal kha khu lai tuidam kan thleng thla kha tuidam kam kan han lawn chho kha ui khan bauh ta chiam mai a, kan han ko thin, kan ko kal zo si lo. He tiro i zu kal chilh mai teh ang u, eng emaw kah rual te chu ni mai an ni mai ang a kan ti a. Aw. Kan zu kal kha kan zu thleng a, a chang leh anmahni khan beleu tuar tuar sia. Umm. Kan ngaihtha lo deuh kha kan zu kal ta, kan zu thleng chu hei englo tangkawng ang deuh hi enge kha? Tangkeu ami? Ni lo. Tuipui satang. Aw, tuipui satang. Aw. An theihnghilh chu a. Tuipui satang lian deuh mai hian lo bei kha lo nia. Umm. Tuipui satang khan a lo hem ve a mei hian. Aw. Kha khan lo be leu chhan kha lo nia. Umm. Mahse keini mihring tang kha chuan i a hlauhawm vak chuang lo a. Amah Pu Hminga ber khan kan man ange tia mei ah hian a zu man ta. A mei a a man tak ah kha chuan ui pawh khan an rawn bawh chilh mai a. An kan khawng hlum a, lian deuh a ni, ṭin rual te hi chu tling zan ang. E, a sa pawh tam ang a? E, tam ang. Chuan a lian siah, a pum reh reh a van lian em em hei kuah rual alawm le kan ti a. I, i zai thler hrim hrim teh ang u, eng nge dawlh i hriat ve hrim hrim atan kan ti a. Aw. Kan han zai thler ta satel pathum hi dawlh a. A dawlh hmasak ber hemi a mawng lam hnaih ber kha chu a kumkawraw hei a bial te te hian a awm vek tawh a. A dawt leh kha chu la pum hlung a, mahse a tak vel kha chu a sawm vek tawh tho a. A hnuhnung ber kha chu kan han zai tet kan han la chhuak kha a vak nghal daih. A kal a tlan nghal daih nia. Eng. Tur a va chhel awm ve. Nia, chu chu lo sat tel hi heti em em hian an lo dam rei thei nge nianga engtika dawlh nge nianga kan tia keini ho pawh chuan kan sawi hle. Engmah amah khan han en hian na neihna awm. I han khawr deuh na awm kha nei lo reng reng. A mak ka tih zawng tak a ni a. Nia, kan zai tet khat a vak nghal daih alawm. A hnuk a fei hle nge nianga a tan tui lama awm thei an nih vangin an tan boruak leh eng emaw velah khan kawmkawraw nei te nia a inveng thei nge nia nge awmzia ning hriatthiam a va har ngai ve le. Kan han sawi ho ngial thin a engtik a dawlh nge niang. Aw. He kaw chhung pik takah hian eng chin a awm tawh nge niang tih te kha kan ngaihtuah a, a dawlh chin kha kan hre chuang bawk lo a. Tin, amah satel kha ṭan han la deuh se ka tiang pum chhungah te chuan a seh te pawn a ham te pawn han ham se la, ham ṭeh ve thei mai awm sin mawle te kan ti a. An ham te chu na ve deuh a nia. Ham na tin, a khawi lai lai maw seh rem lai te pawh kha han seh awm te pawh a ni. Aw han pet silangin i a amah tuipui sa tang pawhin a tai hlei thei loh chin a luak chhuah leh hun te pawh nei ve mai awm sia te kan ti a. Mak tak a ni. Pai ta zel se eng chen nge a dam anga? Nia. Dam reng dawn nge thih chin a nei ve ang. Aw. Kha chen lo dama khatiang khawpa nung tha kal leh thei kha chu thih mai kha a ria thih mai kha rinawm chuang ngawt bik tlat lo mai a. Nia e khai a thi mai lo chu ni phawt ang ka. Aw. A mak. Satel hian lo dam rei thei hle a ni tih a hriat a ni. Engtiat ngei tih kha satel kha? He lian satel maw? Aw. Tui tui satel kan tih ang kha nia thleng var rual zet te hi chu niang a. An lian ve tho hei khawmual tel ang hi chu ni lo. Aw. Tel lian ve deuh tel pui chu ni si lo a maw? Aw. Chu chu ni ni ta se engtin nge a dawlh theih lai takah kha A ka ang zau thei viau a ni ang a hemi motor tlan pawn kan ti ang deuh hian. Umm ni deuh ang. Heng rul ho te ang bawk hi ni ang rul te pawn sakhi te an dawlh mai ta. Aw. Hetiang deuh hi ni ang chu kan ti mai a dawlh lian hle mai kan ti kan ti ringawt mai a. Aw a ni. Khami a satel pathum dawlh khan amah pawh a lo ti lian em em mai kha lo nia. Aw. Chu a hmasa ber kha chu a kum kawraw te te hian a lo awm tawh. E e e. Chuan a dawt leh kha chu a kum kawraw ang hian a la pum hlung a. Aw. A la sawm ve lo a maw? Umm. A tak erawh chu a tawih tawh. E. A nih. Chu a hnuhnung ber a nih chu la dam. E. Aw, a nih chuan chu pai tawih hun chu nei ve tho dawn chu ni si a. Nia, nei ngei ang. Mak ka ti, a pai tawih leh kha mah tuna inkar. Aw. Engtia rei nge lo ni tawng tih in zawh, in inzawhna pawh kha awm deuh a ni. Ni e, ngaihtuah tham tak a ni. Ngaihtuah tham tak a tling tlat mai a. A kawmkawrawh pawh chu pai A nuam lo el ul awm mang e aw tiraw? E khai nuam na ka kam ul ang chu. Nia. Khami amah pawn i a kum ka ro bial te te a awm hun te chu nghak hlel ve viau mai thei a ni. A mak hle. Tichuan a lian reng reng ka te kha tiang lo dawlh thei kha. E lian e, chu kan veng pa tho i in a zu phur a maw? Aw. A za vai in a lawm ropui. Kg engzat vel nge ni thei a i rin? A kg zawng chuan ka van hrethiam mai lo tak lian deuh chu ni. Em lian deuh khan a zu phur a maw? Kg 20 dawn te chu ni ve mai lo aw. Ni ve mai ang, 20 dawn te chu ni ang ka ring. Chu. A lian em mai, kan han zai tet pawh a phar duai tham alawm. Aw, ṭin rual lai khai ti mai nia, a turu em mai a. Ṭin te chu rual ang. Iar huar mai a. Aw. Chutiang chu tuiah hmu ta thut ila e awle kan ti mai ang a, hmuh chian loh deuh si chuan. Nia, hmuh chian loh chuan ti mai ang. Aw. Tuiah a lo cheng deuh ber a ni dawn hi ka ti, tuipui sa tang. Aw. Chu a satel dawrh pawh tui satel an nia. Aw. A, awle te hi Mizoramah hian hmuh hi ni ve leh zauh thin a. Tuipui sa tang kan han tih te pawh hi an pianah chuan awle lam hi an hawi deuh lek lek leh nghal si a. Hawi deuh e, tam tak te tan te chuan hmuh sual theih ve tak tur a ni. Aw. A takah hian ka la hmuh awm ka hre lo a, a thlalakah te chuan ka hmu a. Ah, an nel awm loh hian ka hre deuh tlat a ni, an lian deuh tlat mai an ni ho zingah hi chuan heng ho awle hnuai lamah si hi chuan. Ui, ui an hem te chu, mei an hem te chu na ve viau a ni ang. Aw. An ke leu nasa thei em mai. A ri ve dawp thei ang an dul velah chuan tih si. Eh, a ngaihnawm e. Chumi atang chuan kan kal leh ta, kan ram vahna tur hmun kha kan la thleng lo a maw? Thing semi hmun a nia kan kal tumna kha. Ka ta tanga kan kal rei vak lo kan kal hnu hian ngau kan ti bik a hei meisei ho hi tiang hi an lo awm a lian deuh deuh mai chi awm eng pe pup. Helai dawr lampang phei chu eng tun mai chi hi an lo awm a, chu pawh chu kah loh theih loh khan an siam an bauh nasa sia. Pu Lian chuan an kap ta, khatia pakhat kah hlek kha chuan ui khan an bauh lo mai a, an hruai theih mai a. A kap a, ih khatiang ngau sa kha ei an ei ve ngai lo a. Keimah kha chuan ka duh a, kan puh a, a sa tha lai lai, a ti tha lai lai kha kan la a, ka ak ta. An ni chuan an duh ve lo a maw? Khatiang sa kha. Sawtah khawhmun kan tih chu kan thleng phei. Zawng rual, zawng mawt rual tam tak mai hian lo awm a. Kan uite khan an han bauh ta reng a, zawng mawt te ang te chu thingkung a nung pawn kal muang ta. Hei an kal reh reh hian muang a nia. Phai zawng te anga chak deuh a tia liam zung zung khan ni ve lo a. Silai te pawn an kal lai pawh kah nuam deuh an nia. Kan ruat thleng a kan han kap ta a kah kha u te ho khan chin tawk deuh i nei ang u an tia. Kah theih chhung kha i kan kap lem lo a maw? Aw. Maw uiin a han bauh te kha chuan thingah an tawm thup mai a. Kan duh duh kha kan kap kha ni mai a. Kan kah kha kan han theh khawm a, 12 kha ni tawh a. An han ngaihtuah e, kan inhawn seng chuang lo i duh tawk ang u an ti a. An duh tawk ta chu pali kan nia pathum theuhin kan chang a nih chu. Pathum theuhan a haw pawh a rit a duh khawp mai kei phei chuan ngau sa kha ka ui sia ka la ak tel bawk a. An Heng ho ah hian a ban chi ah hian eng sa hi nge tui tih ber? Keimah hi chuan a hring hi chuan hauhuk sa hi tui ka ti ber a. A hring ah. Aw. A rep ah hi chuan zawng sa hi ka duh ber a. A hring hi chuan hauhuk sa hi a thiang ber in ka hria. A nih leh ngau hi a lian deuh ber em an ni ho ah hian? Lian deuh ber anga mahse ngau sa awmzia hi chu tlem hian lianpui emaw tih pawh hi an sa hi muk lutuk lo a ih an thawrawng ve deuh a maw? Hei an kut ke te hi a sei ve deuh a, zawng hi a lian ro ro ah chuan an sa hi muk a, an buk pawh hi rit. Tehkhin nan an lian hle mai a tih hi han buk tawn ila. Ngau hian an tuk lo tlangpuiin ka hria. E, an sa thawl deuh hlek a ni maw? Aw, an sa hi thawl deuh a ni. Umm. Mahse ngau lian chu ka sawi ang awm eng pe pup, hei dawr lam pawh hi sen deuh tun hian a awm a tiang chuan lian khawp mai. Aw. Len pawh. Eh, a ni. A ni leh hemi a lian u chuak deuh hlek ti mai ang, a lian deuh hlek bik khi an awm niin an sawi a zawngah hian. Mi zawng palian deuh hlek a dangte aia lian lawk deuh bik tak mai ang chi i hmu ve em, i hmu em? Ka hmu, ka hmu ve tawh a hmuh chu mahse ka kap dawn a ka kap thei lo a maw? Aw. I kan vengah khan Dengsurah khan an hmu thin a ni. An sawi thin a. Aw. Mahse zawng khawpui kan tia zawng khawpui ramah awm a zawng hi tam a. Chumiah chuan an hmu thin a. Kei pawh ka va kal a mahse ka an har a ni. An fing bik niin ka hria. Aw. An mitthi chak min hmu hma em em niin ka hria. Ka hmuh kha chu a bu chhup mai. I a hmul hemi a tukkhum a zaw a nghawng vel a bak buk kan tih te pawh hi buk tak a ni. Khang te kha ti lian tu ni anga te chu ka ti deuh a. Mahse a dang lak chuan han en hi chuan lian tak a ni. A thim muk bik mai ni. A sa pawh tam ngawt ang tia a lan dan ang a lian a nih chuan maw? Aw, hetiang ho chu a sa tam ang zawng zawng hrim hrim mai a pa chal kan han tih chin ho hi chu rinaiin a sa hi tam hrim hrim. Umm. A nih chu. Heng ho hi ka bel chiang vak lo a, mi kah hi chu ka hmu zeuh zeuh a, ka hrethiam vak lo an sa tam dan tur awm ang te hi. Hau huk te hi an sat tlem a, an ban te hi sei riak riak a, i a ti awmna lai ei tur awmna lai hi awm mang lo a ruh hian a inkham zui zei hlawm a maw? Hei an kut te an ke te hi a ti riak riak hlawm a. Aw a ni chu. E a ngaihnawm viau zel e. Chuan eng nge ni chho leh zel le? A. A hau hu khi ka kah tam pawl a chu ni ve ka ring a. Aw. I khawngaihthlak deuh an awm ve hi ka hmu a. Umm, e ka zawh chak tak che ni. Khawlekah damdawi leiin ka kal a. Aw. Mangkhawng kawm kan tia chulai chu zingah a nia. Umm. An lo awm a, a pa hi pahnih an awm a, a nu pakhat. An kap teng ka ti a, a pa lian zawk nia ka hriat a ka kah kha a pate zawk a lo nia. Chuan ka zut chhar a, va te e ka ti a, mahse kawng chhakah hian a ban tawn tawn leh a ke tawn tawn ah hian hruiin ka thlung a. Mau ah hian hian a marin zang phar durin a nih chu. Ka thlung mar a khawiah ama lo kal sawn loh nan ih mi mi pawn hmu se ih mi ka ni hi tih an hriat nan a pawng paw dah ngawt ai chuan ka ti a. Zang phar dur hian ka thlung a ni hruin mar deuhin. Khawleh ka han damdawi ka han lei san a, ka haw lam hian ka han en kha a hau huk nu khan a ama lu kha tian a kai chho a hnute kha hnek tir kha lo tum a, a lo buaipui a, a pa pawh chu lo awm tho a maw mahse. I a pa kha chu kawng thlang lamah a awm a, a nu khan chu kei khan a kut tawn tawn leh a ke tawn tawn a thlung mar tlat si a. Amah khan a lu kha tian a kai a, a hnute kha hnek tir a tum a, ka en reng a, khawngaihthlak kha ka ni khawp mai a. Nung leh thei se chu ka chhuah leh daih ang ti chung khan. Ka ha a, anmahni pawh chu ka kap leh thei reng a. Aw. Ka kap duh tawh lo nia maw? Umm. A huk te hi chu sakah nuam ber hi an nia. Hi ram ban chi ah chuan a rual rual te pawh hian kan kap fu mai. An tia pakhat hei an hual rau lai te hian han awm ila hnuaiah hian thing tang zung chal rual vel te hi han elh ri hmak ila. Pakhat a pa bera hi a lo tlan thla zat zat a, min rawn bih kar mai a hnai deuhah hian. Chu chu lo kap ila. Chutia tih chu an tih dan ngei ngei nia keini pawn kan tih dan a nia. An hual reuh loh lai pawn a tih chi tho ta. Hetia kan tih khan anmahni kan kah thlak tawh chuan tian hei an lang lo thing bul phen deuh ah te kan awm a tikhan kan kah thlak tawh hi an hrawk hi tian kan rek a tian kan sawh deuh a. Anmahni hram ang hian ti tut tut thin a. A tia tih khan an lo kal leh nge a rual hi kah zawh vek an awl lutuk. Aw. A ni. Chu pawh chu chu a lo tia kha kan a ka han phelh a, a thi tawh hnu te hi an la duh emawn dawn le ka tia. Ka han phelh hnu te khan kan dah a, thlang deuh ah te chu kan awm san deuh a mahse an rawn ngaihven leh tawh chuan lo vang ka hawn chho ta reng alawm tui lo deuhin. Aw a ni. Khawngaih viau mahla tih ngaihna awm tawh si lo a. Nia. I sawi ang khan chhuah a dam leh thei ni dawn ta se chu i chhuah duh mai dawn a nih chu. E, chhuah duh lutuk ka khawngaih lutuk chu a hnute hnek tir tum te kha ka en reng a nia, khawngaih thlak tak a ni. Mihring ni a mahni han chan khan maw? A hrehawm dawn khan ka hre lutuk a. Lan nunga la eng lo thei te chu ni se ka chhuah leh daih ang. Khawngaihthlak tak an ni. Aw.